thon thu angai thak nuam tok vela sei kan ngai thlale don ani ngai nom le hle don chumi ma chuan ka thon thu te ngai nom in lo ti ve ani chuanin subscriber pahni thau khamin han zon mu sakola ka va han lom don tak em ti kha karon sei ma sa ni chu pakhat thon thu sei turin kan tia aron ding chuaka atong chua ma saber chu man la hian mi pano pang pakhathi a om tlat mai ni ti tang han ron tara kha tiang deuh khan kan ron tan ve mai theini kan thon thu ngai thlak tur hi ram hnuai zar o a ti ani mal lai kha chu tun lai hun nen chuan ain ang lo hle a mal lai kha chuan ram huai ti ang ren kha an tam thei hle maya chuti hun lai a khovel kha chu tun ang hi chu ani lo top mai tuna chuan kan zinga thil ti theina nei swal tak tak te ang kha chu an om ve to lova tuna hian o kaska thon thu ram hnuai zar chu eng ang mi nge ni ti hi kan ngai thla don ani ma lai kan han ti hian kan riat thei chin ma fe kan pu le chom te om hun lai ai po a rei jok te ang hun ti na nia chu tiang huna chuan pakhat re thei tak mai le anu pui hi an oma fapa pakhat chia an neya chu an fapa nei chun chu anu le pa telaka a om dan tur ni hau lo hian a om tlat maya an fanei chun ania an that chelei leng khopa van te hian tran pui mol te se eng ma ti du lova ti chun chu atui tak ngial po a khai pe lova ni leng leng hian an thuk chunga chuan muin alum lai le vut kara chuan alet ni leng thak the ani an thuk nei dan hi mizowina kan thuk nei dan ne nei nang lova alem te ka mu fu chuan alem ka ron danga in the thiam thei mei tura ngai la ei turan pek chuan a eya an pek lo chuan ei lovin a om mai zel boka ama awang chuan anu le pa te chu an ngui em maya engti nge kan ti don che ri o kan fa pa enga ta mai lak si lova a chan po eng thila ama thia mi nei lova mi fa te chuan an nu le pa ten tran pui thin ani ngaya nang ve hi chu mi lak lo mai nin min ei hek tu chawini sia an ti thina ma se chu tiangan ti po chuan om zia nei thei reng lova engdang ma ti lovin thukbula chuan thuin vut chu akha la khal mai chu zela chu wang chuan mi tam tak chung chu anu le pa te chu lungain an omani atopa chuan anu chuan an pa hne da chuan engtin nge mo kan fopa hi kan han ti don le atlang wal ve to ti chu nang poi ni muwa ma se hi kan tan la tang kai na nei box si lo amo lu tu wang hian eng ma kan ti pui thei box si lo ente kan thon bo the ni chuan I thon bo mai te ang mi kan chhortir thei ni chuan chhortir mai te ang ke ni a chuan mi te hian an chhor thiam jok mai thei sin atia ti chuan anu le pa te chuan in thuralin an fapa chu puan thui hna puan thui zir turin an thon tarengot maya chuta chuan ni thum chunga wa oma ma se chu tang chuan ron tlan bovin thuk chunga chuan lonin vut chu a thai le tamaya apa chuan a hlap shepa phekok siam hne na chuan phekok siam zir turin atir le ta a ma se chu tang po chuan ron tlan hoa apa chuan a vole a thir cher na te zir turin a thon le a ma se chu ta po chuan a om rei lova a ron tlan ho le tamaya chu tiang zel ani ta ka chuan apa khongai thak tak chuan engtin nge ti le ni ti chuan a fa pa hne na chuan nang that chelak tlak hlol lo ui son fa kha lel ram danga ka hroi don che ni chu ta chuan helai ai chuan thil zir tir che an thei jok te yang chu lova a hla don boka I ta chuan tlan ho nan chuan a thui to don lu tuk tlat atia ti chuan fa pa chu hruain an jin kong chu an zo tan ta ni an kal zela rei tak chung an kal hnu chuan ram hnuai thim khup mai omna hi an thleng ta a chulai ram hnuai chu thim boka lei emo wani mo po an mu thei lo hi ala chu ram hnuai a chuan an kal zela relo te a chuan an chau dun ta khop maya chuta thing an tan bul to lian tak tak omna hmuna hian an chuak ta hlol maya
apa chuan ka chau e mai reilo te kan chol lok te ang atia o ka ba han chau ta o ka ba han chau tak em ti pa chuan thingpula chuan a thu thla a thu soi chu a soi zong hon tro kang ti tura chuan thingbul tang chuan eng tin nge alo in per chua ti po hriat lo khophian putar ter ute mai hi aron in per chuak tanal maya avun te chu chuar to hle maya a khabe hul te chu a hring rong ni in a khup a thleng hnul mai boka enga tan nge min duwa nang pa khan aron ti tamaya chu pa chuan chu tia alo lang thut mai chu mak atin na samaya anena chuan ka ko reng re lo che kalbo ro alo tia chu putar chuan engtin nge chu tiangai ti thei min ko reng chung si in atile a chu pa chuan ani tungei ni a ti in zota putar chuan o thingmun zar ka ni hi engwangin me nge min ko ka ti chu ti in zot le a chu pa chuan kal mai te ka ko lo che atile a putar chuan eng a min ko si lo chuan engwang nge o iti si atia chu pa chuan ka chawa wangin o ka ti mai ni kha ti in a changa o chuan khoila mangin kaldona ti in azota chu pa chuan thok hal pa hian kan ma hian khovel zau tak mai oma he poi tak maya thlok cha he poi tak mai thlok cha pa hi mi tu te moten an lo chhor du mial takin tin ka hruai ni hi in lama kan ti theilo top a thlok pura hian thil omzia an thun thei jok takin ka tia ma se khoya po thon mai la alo tlan hole se mai sia atia o chuan ka hne na da ta che ka zirti rang ti ka tia me ma se chu tur chuan thil pakhat om chu chu ama ron throi tur hian kum khat hnuai local tur aniang chuti huna chuan ani chu ila hre thei ani chuan I honanga ma se I hre theilo ni chuan katan kum khat dang a tho le ngayang atia apa chuan thalutuk alo ti ngala ti chuan anin rem siam na chuan anin chibaya anin tiam na mingin no andom dun boka chu pa chu a in lama chuan ho le ta a o chuan afa pa chu hroi ta a o chuan tlangwal chu kalpui zela khovel dang an kalpel nu chuan leinoi khovela a hruai le ta zela chuta phai ruanga sak in hring lo oma chuan a hruai ta a chu in chunga thil eng po mai chu a hring vek ania bang te chu hring ania thuthleng te po a hring an nia o anu pui chu a hringa an fa te po an hring vek boka ani na taka chuan engkim mai chu a hring vek ani chu chuta chuan o chuan tui tharau water nixis te chu chialho nula ta na manga ani po chu an hring vek boka o chuan ami chhor chu o chuan ami chhor thar hnera chuan thuro engthilemo ei photte atia nixi te chuan engemo ei turanon kena chungte po chu an hring veka tlangwal chuan alo eya chuta o chuan kami chhor hi kota khan hroi ula thingte kitin tuite kha lo khai ro se atia ti chuan kota chuan an hroi chuak ta a ma se thingte chu ekta lo chuan a bok zala amu hil ta dei maya o chu an na thoron en tuma lo chua chuan tlangwal chu tui takamu hila lo nar bor borin aron huta chu vele o chuan a tham thowa thingron la turin atia thingon ron lak chuan chu thing chu ami chhora chuan nget taka ton bet turin atia chuta thing chu a hal ta hlo maya ami chhor chu akanga awap a om thleng chuan a kan tira chuta o chuan awap te chu thli pali te hnena chuan a the dara ma se chung wap jinga tang chuan hol pakhathi aron tla chu hola chuan nunna tui a thea chu vele chuan in hlofa pa chu damin aloding le ta ma se engemoti takhian chu tlangwal chu a hma ai na lo mel tha sotin alo chak sot tamaya o chuan thing ek turin a tir le a ma se hmang bok chuan lo mu hil le tamaya o chuan thing ne na ton bel bom le a hal le a awap te chu thli pali hne na the dar le a hol bang chu nun na tuina the le a chuta minung chang nge om tak thin aya chuan sakor thla thaber chi ang mai le mel tha em mai tlangwal hi aloding ta zai maya alandan reng mai chu a that em awang chuan soifia thiam thei mai chi poni lova
ti chuan tlangwal chuta chuan kum khat chhung a awm ta a kum khat a lo ral le chuan apa chu ama ron thruai tur chuan a lo kal ta ni a hma a an in hmuh na chia thing tan bul omna hmun ngaia chia chuan a lo kala thing bul chungah chuan a thut pa hian o an tia chu vele o chu a ron lang hala chibai le puwa a ron tia chu pa chuan nang po chibai le o a lo ti ve a o chuan eng thil ngei du le puwa ti na zota chu pa chuan ka fa pa ron lam turin ka lo kal ni e ti na changa o chuan ani bo local ta chele i hre thei ni chuan i hruai honga i hre thei lo ni chuan kum khadang ka hna thole ngai do na ni chu atia ti chuan chu pa chuan o chu a zui ta a in te a chuan an luta o chuan bu tun hi a thama a han the dar ta a chu vele amaka tam arpa hi an lo tlan khoma bu tun chu an ron chuk ta o chuan ole ifa pa chu ishile thei chi angmo ti in han zota chu pa chuan a thlek maya ar patam tak ti lo chu engdang ma mu bok si lo ar pa tela chu anin ang fek me bok si a fa pa ber po chu a kok chuak thei lova o chuan khai a ifa pa poi thlang chuak thei lo chu ni sia va hole tala tun kum chu ifa pa hi ka hne na ala tho hriangai don ni hi atia akum ni na chu lo ral le tareng maya chu pa chu o a hne na chuan akal le ta a thing tan bul na hmuna chuan akal le a o ati vele chuan patero te chu alo chuak le ngala chu pa hne na chuan local ro le ifa pa chu hrangsang thenge ilo enila a han tia chuta beram huanga chuan a hruai ta a chuta chuan a tlar hian beram pa te chu an loading tuar maya an vai mei chuan anin ang le em tamaya chu pa chuan da sa taka han thlek vel chung po in a hre thei bok si lo chuta o chuan va hole phot mai ro ifa pa chu ka hne na kum khat dang chu na a thole phot angai don ni hi atile a ti chuan chu pa chu thinlung taka lungai tak chung hian a hole ta a kum thum na chu lo ral le ta chu pa chu o mutur chuan a lo kal le ta a kal nu chuan putar pakhat apuma bong te angmaya lo war vo mai hi hmuwa e chibai le puwa aron tia chu pa chuan nang po chibai le kapa ti in lo changa putar chuan khoilama nge pathian in na hruai don che a ti in lo zota chu pa chuan ka fa pa o laka tangin ka zalen tir don ani atia chu putar chuan eng tin chuan mo ti in lo zota chu pa chuan putar white father hne na chuan a fa pa o hne na chhortura a om tir thule anin tiam kapna zong te chu hril ta veka chu putar white father chuan khaile ram hoi bol hlo tak in dor puyangai ni mo inara hlingin kum tam tak inara hlingin kum tam tak a chai don ti tin che ti na ni chu alo tia chu pa chuan ni e ram hoi bol hlo tak ani ti chu ka hria lom ma se eng tia han ti zel tur nge ti hi ka hrelo ani ka pa du tak ati dan tur bin hril thei mai lo mo eng tin chuan nge ka fa pa hi ka dei le theiang ti in na zota chu putar chuan hril thei e ti in na lo changa chu pa chuan chu ti ni chuan ka nge na che ka pa du tak min han hril te kadam chhung zong hian pathian hne na itan ka dil sak to don che nia a chan po ani chu ka fa pa ang tur point a om ngai lo na a karila ra ani miau sia atia chuta putar chuan ani chuan lo ngai tharo o mutura iwakal le chuan thuro tam tak ima a chua dona ma se ima mi te jinga mi chu thlang suang che I thuro thlan tur chu alo chuak te jinga mi ni lovin per thing hnuaia a thalo ti mam vel lai chu I thlang don ania chu I fa pa chu niang atita a ti chuan chu pa chuan white father chu lom thu a hrila akal le ta zela chuta thingbul omna hmuna thlen vele chuan o a han tia o chu lo chua le ta ngala ram hnuaia a ram chunga chuan a hruaia chuta chuan huit a thama a the dar ta a chuta thuro ho te chu a ko ta chu vele thuro amaka tam chiar suan ro lo hi an ron thlok tan ta
an zawai mai chuan anin ang em vek maya o chuan I fapa chui hrisang them le I hriat thei chuan I ta nenga I hriat thei lo chuan ka ta ni mai atia chuti lai chuan thu ro ho zong te chuan huit chuan chuka ma se pakhat ama chawa per kung hnuai lo thua a hmul lo thing phat hi awa hmuta chupa chuan so ka fapa chu ni so atita o chuan I fapa chu ring dik ta boka hruai theiang atia ti chuan chupa chuan thu ro chu la a chu vele chuan tlangwal hmel thatak mai a hian a ron chang ta ngala a hmel that ziala chu a han tluk tur hi khovela mutur dang an omlo hia lang chu apa chu lom em maya akwa a fop thul I hong le ka fapa atia an kalta a chutia a fapa ne na an ho konga chuan an ti na sa hle maya apa chuan o hne na a om chung chan chin te a zota a fapa chuan a hrila apa chuan a lo tor na sa zia te a hril ve boka a fapa chuan a pa chan chin chunga I thlak sak ve le thunga chuta apa chuan enge kan ti ta kang le ka fapa ka re thei hle a nang po I re thei ti na ni chu kha kum thum chung khan o ta ni thoka eng mai hlo na nge atia a fapa chuan lungai su ka pa du tak a to pa chuan eng kim lo thleng diu vek mai don alom han ente solai son tlangwal ho sa tak si hal ve lai an om so wi sathiama ka changa si hal chu government sakanga ti chuan song tlangwal zom tak te son I hne na tangin lei min du dona an hne na chuan rubble zathumin min hral don nia ma se khaidiat tel lo hian min hral don ania ti chuan in lama poisa tam tok kan neanga him taken kanom to mai don ani atia ti chuan an kal le zela ram hnuai thingmun atanga an chwa don hnaia chuan wi sathiam then khat si hal lo mek te hi an huta an na sa hle na a si hal chu atlan che chuak le zel mai sia chu wi sathiam te chuan an man thei lova chuta tlangwal chu wi sathiama changa si hal chu min a that ta mi zom takte tak mai te chu an sokor chunga chuang chuan an ron tlana chu pa hne na chuan hi I wi sathiam ni ti in an ron zota ani chuan ni ti in lo changa chu mi te chuan wi thatak ani hi min leitir thengem aman chu han soite engzangi chiarang ti in an zot sek maya ani chuan a chain tel lovin rubble zathum manani atia ani chuan I chain te chu engwang nge kan duang rang ka chak chain kan pe dona lom rubble zain ti la antia chupa chuan ni love atia chuta ani chuan I poisa tur chu lala I wi chu mitro antia poisa an chiara wi chu hruain sapel chhun zom tur chuan an kal le ta an wi le thar chu si hal turin an chua chu vele si hal chu uma ram hnoi lama chuan a luta chuta tlangwala changa apa chu awa phata an kal le zela apa chuan he poisa hi enge kan tan hian a tangkai na tur niang in chung ma bo leinan le kanin chelai thom thatnan a dei tok emo ani chau om sia atia afapa chuan lungai su kapa du tak adang po kan nei le zel donalom kan pia son tlangwal zom takten wahmim ho chu mu mangin an ve a kepo mo ka changa an hne na chuan min hral donia rubul zathumin min hral donia kalukhum tel lo hian atia phaizol om na mun an thlen chuan tlangwal zom tak ten an mu manga wahmim an lo ve lai chu an wahmuta a mu chuan an thina ma se phalo chi azel maya wahmim te chuan an bum zel maya chuta tlangwal chu mu a changta a chuti rol chuan wahmim chu ma aman tangal maya chung tlangwal te chuan makan ti hle maya chu pa hne na chuan so mu soi time ni ti in an zota chu pa chuan ni alo tia ani chuan kan hne na hral ro aman soileng zangi chiarang an ti le ta seka chu pa chuan rubul zathum min pek chuan in nei theyang ma se lukhum tel lovin ti in a changa mi te chuan alukhum chu kan du tel di om taka alukhum tur chu zarin ain me pui tur ang tak a thain kan siamang antia andon na a topa chuan rubul zathum chu an peta thowa ti chuan tlangwal ho chuan wahmi man tur chuan an mu lei thar chun chhuata
chu mu chu a thlawka vahmim a pai thlak thleng chuan a thlawka ma se hnuah chuan tlangwala changa apa kianga chuan a kal le ta apa chuan ka fapa engtinge poisa tlem te chuan kanin tun nu nang le ati le a fapa chuan longha le hri lok ro adang po kan la nei zel dona lom dorpuya fair an nei na hun kan kalpel huna sakura ka changanga chuta chuan min hral don ania min leina chuan rubul sangkhat an peng che ma se min kaina hrui tel lovin min hral don nia atia ti chuan khopui dot chu an thlenga fair an nei na mun an thlen chuan a fapa chu sakura a changta rulang zar mai hian an nala a that em awang chuan vapan mai po chu a hlom hial zoka apa chuan sakor chu a kaina hruia chel chung chuan a kaya sakor chu a han zuan thewa a ke in lei asik le apiang te chuan a de chak theya chuta sakor zuar tu te ho hi chu sakor chu leitumin an local khoma an rondon ta a chu pa chuan rubul sang khatin in lei theyang ma se a kaina hrui tel lo hian ti in a lo chang zela an ni chuan khatiang kaina hrui te chu enga ta nge kan tiang silver luan hrui zen kan siam mai ang chu mole ti te rubul zangai min leitir mai ro an tia apa chuan a theilo atia chuti lai tak chuan gypsy pakhat mitle lamdel hi alo kala gypsy ti hi soidan sang om thenga pakhata chuan omna mu mal po nei lo hetia pemkol chiang deuh hi an nia kha kan soi fia tel lokani chuan chu midel gypsy mitle lamdel chuan o puwa isakor manatan chuan engjang ei chiara ti in aron zot ve a chu pa chuan rubul sangkhat a kaina hrui tel lo hian ti in a lo changa chu pa chuan a to mama nei chu pute a kaina hrui hrol nen khan rubul zanga chu lameila atile a chu pa chuan ai a theilo topani mai ti in a lo chang vata chuta gypsy chuan ani chuan rubul zarukin tila atile a chutiang chuan a don kwal maya ma se tlangwal pa chuan a pe phal der lo maya gypsy chuan tite min leitir mai te a kaina hrui hrol nen khan atia chu pa chuan ni love gypsy a kaina hrui hrol hi kangai na riaw tin ni ti in a chang le a gypsy chuan ma se han ente sakor chu a kaina hrui hrol tel lova an hral I mungai reng am ni lo ni ta sela engtin nge a leitu chuan sakor chu kai hoang atile a anei tu pa chuan chu po chu ni sela a kaina hrui hi chu kata ani reng thowang ti in a chang le fana chu mit le lamdel pa chuan ente kapa rubul zanga dang ka pek belang che ma se a kaina hrui chu ka dei tel nge turani atia chu pa chu hanin ngei to a hetiang hrui hrol hi chu grief ni poisa thir zathum an vel ania ma se he gypsy hian rubul zanga min pekin huam sia nei mai se ni mai atirel ruwa ti chuan anin don na chu no dom dun pa in anti felta a chu pa chu poisa ne chuan a hoa gypsy po chu asakor ne chuan akalta a ma se ni na taka chuan gypsy ni lovin o akha ania gypsy anga in chei mai hi alo nia ti chuan o chu sakor chunga chuangin a in khal chuak ta a sakor chuan thingkung te ai sang ma se chhum te ai hniam sia hian a phura a topa chuan an ron hniam thla a thingmun lo thlengin o a in te omna chuan an thleng ta a o chu in chunga luta sakor chu phul hmuna chuan a hnu chhe a anu pui hnena chuan he ui chofa hi avoi ni na chuan ka kuta tang hian chuan atlan chuak vat to lowang mole atia vartriana chuan o chuan a sakor chu tui intir turin luya a hruaya ma se sakor chu tui in tur ni om taka alu akun tiam rol chuan perch sangha achang thuta a hleu bo ta de meya o chuan kongdang nei hek lo le paik sangha achanga a ve ta hala ma se paikin aman do tre pangtia chuan perch chu ain her thuta amazum tak chu paik lama chuan ada tatlat meya paik chuan aman thei talova ti chuan paik chu akyang hnai chuan a hleu phein perch ilu kha kalama lo da te biak che ka dunia avatia perch chuan
in biak ki du ni chuan kalo ngai thla thei lu tup chelom ka zan du tak ti in lo changa chuta an hanin le ngat ngata bike chuan a ron phale a perch ilu kha kalama ron her to te ka bedu chenia atile a chu vele perch chuan amesiam khong tak chu bike lama hoi tir pa chuan min biak ki du ni chuan ka zan du tak kom danang po hian ngai thla thei vek chelom alo tile a bike chuan perch chu man tumin alo fana ma se omjia anei theilo hle maya atopa chuan perch chu vaukama chuan hleu thleng ta a chuta chuan zarif na zar fanu hian thingtang hi kengin alo thai vel mai maya chu vele perch chu rangkachak zungbuna achang ngala zarina in alo mu vele chuan apir chuak ngala lom em mai hian ina a hon ngala apa hne na chuan ente ka pa du tak ka zungpun charmoi je hi ati chul maya zar chuan a fanu chu lo fopa ma se zarif na chuan a kut zung tang a khoya ber nge bun sela nal berang ti chu a hrelowa chu tiang khop chuan a moi hle mai si ni chu ti lai vek chuan zar hne na chuan sumdong mi pakhat lal ina a local thu an ron hrila o nge me chu alo nia sumdong mi ang hian a ron in chei hi alo nia zar chu pona sumdong pa mutur chuan ava chuaka engthil ngei du'a putar avatia o chuan tuipuya ka longin ka chuaka chuta chuan zungbun hlutak mai kan ram nge yatanga zar ta na ka ti ka ken chu tuya ka thlau dei maya chu zungbun man to tak mai chu i chhia hloten an lo chhar mi lo mo aron tia zar chuan anni chuan chhar lo ma se ka fanui na chhar ti in alo changa ti chuan nula te chun kova o chuan chu zungbun chu pelet le tur chuan angen na sa hle maya zungbun kha kalak lo chuan he khovela hen kadam thei to lowang te a han ti vela ma se chu tianga angen na po chuan omzia nei theilo hle mai a chan po nula te chuan a pelet du tlak lo maya chuta ama zar nge chu alo tong chhuak ve ta a fanu hnera chuan nilove ka fanu du tak pe mai ro ani lo chuan ke ma ne wang hian he mi hian van doina tok mai don sia pe mai ro ka ti chu a han tia o po chuan a thei tok chuan a han ngen thalea ka nei hi i du chu la mai ro ma se khongein zungbun kha chu min pelet le ro atia zarif na chuan nilove ka nei thei don lo chuan nang poi ni nei thei bik lowang ati pa chuan leya chuan avom vak maya chu vele butuna aron changa leya chuan a dar tanoi maya chu vele o chuan hun khoral lovin arpa changin chung butun te chu achuk ta ngau maya achuk zela atopa chuan achuk zo ta veka ma se butun fang khatte mai hi zarif na ke hnoya chuan alo lumlut hlau mai hi alo nia chu arpa chuan hmulowa achuk zo ta hnu chuan tukver kotlanga chuan alon chowa a thla zara a thlok bo ta a ma se butun labang om chhun chu le tlangwal hmel thamang khenga hian a ron chang tamea a hmel chu that em awang chuan zarif na chuan a hmu rol chuan a hmangai ta em maya chuta zarle zarista hnera chuan zaritsa hnera chuan khongai thla tak mai hian a pasalata na ane phalsak turin angen ta a midang nen chuan ka hlim ngai lowang ka hlim na chu ama chau hian omani te a han tia zar chuan a fanu chu tianga tlangwal satli an hena han pek mai tur anga a han ngei tu chuan amin hmul te chu a han tin ner nang thina ma se to pa chuan amal somna a hlan tange nge a anin nei da pangpar kwal chu akhim dun tir ta a anin nei na chuan khovel pum puyami te chu som ania chuta chuang ge po kal ve a tuile khoizu bil baka bir te ka ina ka kaleng lo ho chu ka khabe phula te luang chhuaka ka thin lung chung ri taka tang hian ka hlim veng mai ni tiani chu top ta